Washington Mizo News, March ni hnih 20 22 Chanchin thar lo ngaithla ang u, a puangtu Florence Chhakchhuak. Chanchin thupuite, US President Joe Biden-a State of the Union thuchah bihchianna, Ukraine leh Russia indona a nasa chho zel. US Defence palai ten Taiwan an tlawh. Myanmar ram chhung chanchin. Chanchin kimchang zawkin State of the Union thuchah hi US President tan chuan hun pawimawh tak a ni a. He hunah hian Congress-ah ram tana President-in hna a thawh tum dan, harsatna chi hrang hrang siam tha tura ruahmanna a neih te, budget te, dan leh hrai thar te a sawi chhuah hun a ni a. March ni khat thaw leh ni zan dar riata President Joe Biden Congress-ah State of the Union thuchah a sawiah chuan Ukraine leh Covid 19 hripui chungchang thil man a kai ruala ram sukthlek nasa taka a khawih dan lam uar takin a sawi. US-ah mask vuah thlah zalen a nih tawh avangin mask vuah ngaih loh hnua State of the Union neih hmasak ber a ni. President a chuh laia inpumkhatna thupuia a neih chu tun tum a thusawi zawng zawngah a zep tel bawk. Darkar khat dawn sawiin eng anga khirh pawh tawk ila remchanga chantir thei ram awmchhun kan ni, a ti. Russia-in Ukraine a run chungchang a sawinaah nat taka Russia Russia chu demin tuna US-in Russia a hrem tawhna zawng zawng te a sawi chhuak bawk. US mipuite tana pawimawh ber chu engtin nge thil man to lutuk ti hniam tura hma a lak dan tur a ni a, a tum te chu hetiang hian a sawi. Thil man a tlak hniam hnuah pawh hlawh a tlem loh tur thu a sawi a, sawrkarna a lak hnuah sawrkar sum hmanna a chanve a tlak hniam thu leh ram dang thil siam rinchhan lova ram chhung thil siam rinchhan a nih tawh tur thu a sawi bawk. Tin, Pell Grant School naupang tan pawh dollar 2000 a tih pawn a ni ang a, darkar khatah dollar 15 a tlem berah hlawh tur tih dan a siam tur thu a sawi. Prescription damdawi man tih tlawm a ni ang a, nau awm man tih tlem a ni bawk ang a, in leh lo pawh mi zawng zawng tana leih theih tura siam a tiam bawk a ni. Kum thar hnu hian US-a awm ngai lo thil man za ah 7.5 in a pung a, kum 40 hnua thil man to ber hun a ni a. Ukraine leh Russia indo in a rawn zui bawk nen a thusawi te a ti hlawhtling thei ang em tih erawh US mipui leh khawvel in a lo thlir reng dawn a ni. Nizan State of the Union thuchahah President Joe Biden chuan America ram boruakah Russia thlawhna thlawh phal a nih tawh lo tur thu a puang a, Ukraine mipuite huaisenna a fak nasa hle bawk a. Amaherawh chu Ukraine MP pakhat Oleksandra Ustinova chuan President Biden-a State of the Union thuchah chu Ukraine tan a beidawn thlak zia a sawi a, US leh khawvel ram hrang hrang ten Russia ralthuam laka Ukraine invenna tura hmalakna nep a tih zia a sawi bawk. 1991 Soviet Union a keh khan nuclear ralthuam sanga vel Ukraine in a rochun a, tichuan Russia, US leh UK leh ram hrang hrang ten venhimna an pek tur thu tiamna avangin Ukraine hian an nuclear hmanrua te an ti chhe ta a, hemi avang hian Ukraine hian European Union leh NATO te lakah a beisei a sang em em pawh a awm hle a ni. Russia in Ukraine a run takah chuan nimin piah mai khan European Union member nih dilna European Union ah Ukraine in a theh lut a, President Zelensky pawhin EU Parliament-ah thu a sawi nghe nghe a, a thusawiin rilru a khawih hle a ni ngei ang. Tawng lettu pawhin hnuk ulh teuhin a let a, President Zelensky thusawi zawhah European Union Parliament member zawng zawng te amah zahna entir nan ding meuhin kut an beng a ni. Amaherawh chu European Union-ah chuti maia member nih mai theih a nih loh avangin a hmunah ral dopui lo mah se an mamawh ralthuam an neih tha tha bakah mipui mamawh ei leh bar leh damdawi chi tin reng an pe dawn a ni. Thawhṭanni February ni 28 khan Ukraine leh Russia chungchang ngaihtuah turin UN General Assembly emergency meeting koh a ni a, UN member ten an ngaihdan sawiin ni thum chhung deuh thaw an neih hnuah vawiin March ni hnih tlai lamah khan Russia chu Ukraine atang a rang thei ang bera insaseng tura ngen turin thu tih tluk a ni. He buaina a chhuah hmaa Ukraine ramri kha UN in a la pawmpui reng a ni, a ti bawk. UN member-ah ram 190 an awm a, dan angin hmun thum a then a, hmun hnihin rem an ti tur a ni a. Ram 141 in he thutlukna hi an pawmpui a, ram panga, North Korea, Eritrea, Russia leh Syria in duh lo lamah an vote a, ram 35 in an vote lo. North Korea chuan Russia lam tanin USA chu khawvela hlauhawm lian ber a ti a, Myanmar sipai sorkar pawhin Russia in Ukraine a run hi a awm reng a ni a lo ti ve bawk. President Biden chuan Ukraine a run hi Putin-a thil tihsual lian ber a ni a ti a, Putin-a hi a chhut sual hle a ni a ti bawk. State of the Union thuchahah pawh Putin-a hi amah chauhin a tang tawh a ni a ti. French President Macron chuan khawvel hi Russia nen kan indo a ni lova, Putin-a nen kan indo a ni a ti. Thawhṭan khan Russia leh Ukraine te Belarus ramri ah inremna thu sawina a vawi khatna nei a ni a, mahse remna thu tlukna engmah a awm rih lo a. Voice of America in a sawi danin Russia chuan sawiho kan inpeih reng a ti a, Ukraine President chuan thu sawiho tur chuan inkah emaw inbawm tih tawh hmasak phawt a tul a ni a ti a, ningani hian a vawi hnihna neih beisei a ni. Germany leh Israel ten nei ngei turin tan an la nasa hle. Heti lai hian Russia chuan Ukraine chu a sipai leh ralthuam tha hmangin theihtawpin a do chhunzawm zel a, Ukraine thlang lama awm Black Sea-a lawng chawlhna hmun Mariupol khua chu darkar 15 chhung lei lam leh chung lam atang Russia in a beih takah chuan mi a za telin an thi a, genocide nasa tak a thleng tiin an mayor in a sawi. An beih nasat ang huin an la la pumhlum thei bik lo a ni. Mi maktaduai khat leh a chanve awmna Ukraine khawpui lian ber dawttu Kharkiv pawh bomb nen Russia in a bei leh vak mai a, damdawi in leh in lian tak takah bomb thlak a ni a, khawthlang lama awm Europe-a nuclear power plant lian ber awmna Zaporizhzhia pawh Russia sipai ten an hual a, a vengtu civil te leh Russia sipai te an inkap nasa tih hriat a ni. Ukraine chhim lama khaw pakhat mi nuai hnih leh chanve vel chenna Kherson chu Russia kutah a awm a, mi 200 vel an thi ni awm a sawi chu Ukraine lamin a dik loh thu an puang. March ni hnih zan dar sarih vel khan Kyiv khawpui khaw March ni hnih zan dar sarih vel khan Kyiv khawpui thlang lama awm rail station pui ber chungah Russian Missile kah thlak a tla tih Ukraine Railway Company chuan a sawi. Rail station a chhe nasa lo va, mi hliam an awm leh awm loh chanchin hian a tarlang tel rih lo. Kiev TV station tower leh Holocaust Memorial kah a nih khan mi panga an thi tih an sawi bawk a. Mayor Vitali Klitschko chuan khawpui chhanhim turin theihtawp kan chhuah dawn a, kan inbuatsaih zel a ni, a ti bawk. Kiev khawpui atang mel 40 velah Russia sipaite chu an ralthuam nen mel 40 vela seiin an inchhawp ut tawh tih satellite atang khawvel hmuh theihin a lang a, engtikah nge an bei tak tak dawn tih thaw dep depin khawvelin a thlir thup a ni. Ukraine mipuite an tangrual hle a, khawvel pumpui fak pawh an hlawh. Putin-a pawhin a ruahman leh a rin ang ngawt chuan ni thum li vel lekah a run fel thei ta lo va, a thin a rim hle a ni tih hriat a ni a. Ram dang atangin Ukraine ram mi sing riat vel an ram chhan turin an lo haw thu Ukraine-in a puang a, indo lama tawn hriat nei lung intangte. chhuah turin Ukraine President-in thu a pe bawk. Nimin March ni khat khan Warsaw, Poland-a UK Prime Minister Boris Johnson-a'n chanchinbu mite a kawmnaah Ukrainian chanchinbu mi Daria Kaleniuk chu mittui tla purin PM Johnson hnenah Poland-ah i lo kal a, i hlauh avangin Kiev emaw Lviv-ah i kal lo va, NATO-in indopui pathumna a chhuak ang tih a hlauh avangin min chhan ngam lo va, indopui pathumna chu a chhuak der tawh a ni a, Ukraine naupang ten an tuar mawlh mawlh a nih hi. Sanction te i sawi a, mei alh thei avanga hausa leh Chelsea football club neitu Russia mi Roman Abramovich engah nge sanction a la nih loh? London-ah a la awm a, a fate Bomb in a tlak ve lo. Putin a fate pawh Netherland leh Germany ah lal in anga ropui ah an la awm a, chung in te chu engah nge laksak leh kharsak a nih loh tiin awkhur leh mittui tling purin a au a. Hei hi social media ah khawvel pumpui ah a darh nasa a. PM Johnson chuan chhan ngaihna a hre lo aniang a pehhel nasa hle. Ukraine President Zelensky hi President a nihna kum thum chiah a la ni nain a ram leh hnam hmangaihna ah ngaihsan a hlawh hle a. Putin-a'n Ukraine a run a, amah that turin Special Forces te a tir a ni tih hriat a ni a. Chuvangin kar kalta khan President Biden-a'n amah chhanchhuahna remchang siamsak a tum pawh a sahimna aiin ralthuam a mawh zawk thu hrilhin a hnial a ni. Hei hian Ukraine mipuite rilru a khawih chauh ni lovin khawvel pumpuiah hruaitu huaisen leh hruaitu tha leh rinawm tih a hlawh phah a, Putin-a zarah mi ropui a nih phah a ni. Nimin March ni khata European Union Parliament-a thu a sawi pawhin a thusawi zawhah member zawng zawngin dingin chibai an buk. Tuialh thei man a kai awk awk a, Russia chuan a ram mite ram danga zin chhuah a khap a, a ram chhung TV kal tlangin he indona a mawhphurtu ber chu Ukraine a ni tiin a theh darh. Kremlin thurawn petu pawimawh tak foreign policy lama mithiam leh Russia International Affairs Council-a Director General ni mek Andrei Kortunov chuan Russia-in Ukraine a run hi zahthlak a tih thu a chhak chhuak ta. Russia-in Ukraine a run chhan a hriatthiam loh thu sawiin he indona hi ti tawp vat turin Russia, Ukraine leh khawthlang lam ram te inbiak ho a tul tih thu a sawi chhuak a. Putin-a hian tun hnaiah thurawn petute Siloviki an tih mai General te thian bul tak tak leh enthlatu tlem te ah a sawr zim a, thurawn tha leh fing lo pe thintu mithiam leh tawnhriat lo nei tawh te a hlat ta a. Siloviki te hian khawthlang lam ram ten Russia tihchhiat an tum tih hlauhna Putin-a rilru ah an tuh nasa a nih a rin thu a sawi bawk. Putin-a opposition party mi leh sa leh dan hre mi Alexei Navalny chuan lung in atang Russia mi reng reng ram chhung leh ram pawna awmte indo duh lo entirna kawng zawhna nitin nei turin a fuih a, ni khat pawh kan nghak tur a ni lo. Russia a ni emaw, Belarus a ni emaw, khawvel lehlamah kan awm a ni emaw, Tihṭhaihna avanga ngawi renga awm ram kan ni tur a ni lo. Ukraine chunga chhiatna thlentirtu lal a thil tih hre lo anga awm mi dawizep kan ni tur a ni lo tiin mipuite a fuih. Putin-a sorkarin foreign agents tia a puh avangin opposition party mi tam zawk chu ram pawnah an awm a ni. Russia chu khawvel ram tam zawkin an dem mai chauh ni lovin kawng chi hrang hrangin kawmserh a ni tawh a, Russia pawisa hlutna pawh zaah sawmthumin a tla thla duai tawh a ni. Thawhṭanni khan khawnvartui company lian Shell chuan Russia company Gazprom nen an in an insumdawn tawnna tih tawp a nih thu a puang tawh a, Exxon Mobil pawhin Thawhlehni khan a puang ve leh bawk a. February ni 26 khan Ukraine Minister zinga naupang ber Vice Prime Minister for Digital Transformation Mihailo Fedorov chuan Tesla ceo Elon Musk hnenah Mars luah i tum laiin Russia chuan Ukraine luah a tum a, i rocket te space-ah hlawhtling taka i kah chhoh laiin Russia rocket te chuan Ukraine mipuite a kap a. Russia-a awm mifing leh rilru fimte hnena thu kan sawi theih nan Starlink internet satellite mi pe turin kan ngen a che tiin Twitter hmangin a ngenna chu Elon Musk chuan darkar rei lo te chhungin Ukraine-ah Starlink service a active tawh e, terminal a rawn thleng thuai ang tiin Fedorov ngenna a tihhlawhtlin sak ta a ni tiin CNN-ah tarlan a ni. Apple ceo Tim Cook pawhin Russia-ah an thil siam engmah an zawh loh tur thu sawiin ram chhunga mihring mamawh tanpuina erawh a pek tur thu a puang. Entertainment leh technology company Netflix, YouTube, TikTok, Google, DirecTV te hmanga RT America rawn luh theihna te pawh tih tawp a ni. Tin, Warner Brothers, Disney leh Sony Pictures te pawhin Russia-a film thar a tihchhuah tur an chawlh rih tur thu a puang bawk. Infiamna lam FIFA leh IOC te pawhin Russia an tuithlar rih bawk. General Motors, Harley Davidson leh Ford te pawhin an thil siam Russia-ah an thawn tawh rih dawn loh thu an puang a, khawvel thawmhnaw phur lawng Company lian ber Musk chuan ei leh bar leh damdawi mamawh thil bak Russia-ah a phur luh tawh loh tur thu a puang. American Airlines, Delta leh United Airlines te pawh Russia-ah an thlawk lut tawh rih dawn lo a ni. Banking lamah ni se khawvel pumpuia bank te pawisa inthawn tawnna Swift atangin Russia bank tam tak te chu hnawhchhuah an ni a, Russia-ah ram pawn atang pawisa a lut thei tawh dawn lo tihna a ni ber mai. Hei hian a nghawng chu a nasa hle dawn a ni. Hei ber hi Putin-a thinrim tisosangtu a ni a, nuclear tipuak tura inpeih reng tura thupek a chhuah chhan pakhat a ni. Chanchin kan buatsaih lai thleng hian Russia lamah sipai 5140 thi awm tawhin indo thlawhna 40, helicopter 31, raldo tank 211, thir motor 862, tuialh thei phur motor 60, motor hrang hrang 355 an tihchhiat sak thu Ukraine lamin an puang a. Thuhriat hnuhnung berah chuan Ukraine raltlang nuai riat leh sing sarih sang li vel lai an awm tawh thu UN in a puang. Reiloteah maktaduai an tlin rin a ni. Ukraine State Emergency Service chuan civil mi 2000 vel thi tawhin a sawi a, mahse hei hi a dik leh dik loh finfiah theih a ni lo. Bomb leh missile te a nasat avangin mi tam tak lei hnuai lamah an bi bo bawk a, indo duh lohna signboard kenga pangpar pek tum Moscow khawpuia Ukraine Embassy kawta inhawrkhawm thalai rual tam tak Russia police-in an man. Russia sorkarin Ukraine a rawn buai laiin America President Joe Biden tirhchhuah Defence and Security palai ten nimin March ni khat khan Taiwan an thleng a. Taiwan tlawhtu palai te hi George W. Bush leh Barack Obama hun laia Navy Admiral lo thawk tawh Michael Mullen a ni a. America Defence and Security mi pawimawh tam takin an zui a, vawiin March ni hnih hian Taiwan ram President Tsai Ing-wen hnena inhmu turin rem an ruat tih hriat a ni. Hei hi China chuan duh lovin a dem hle a, Taiwan chuan Russia Russia-Ukraine a runna hi chhuan lamah hmangin Taiwan ram muana tider thawng zawngin China hian hma a la tiin a sipaite a inralrin tir ve mek niin kan thuhriatnain a tilang. Kayah State Demoso Township Chuntaw khuaah nimin March ni khat khan Luaikaw PDF ten sipaite nasa takin an bei a, sipai lam hi Raldo tank bakah za dawn lai an ni a, pdf te hi Kareni pawl nen an tang ho va, he inbeihnaah hian sipai 20 thiin Raldo tank pakhat tih chhiat a ni. Justice Bringer Force, JBF, ten Yangon khawpuiah Sipai Council chhawmdawl thintu bar, night club leh KTV vela night life neia leng thinte chu vauin an chungah eng pawh thleng se mawh an phur lo tur thu an hriattir. Hetiang hriattirna an pek hnu February ni 28 khan Yangon khawpuia Sipai Council chhawmdawltu pakhat Tang-Okalapa Township-a awm Transporter Bar chu bomb a ni a, he bar hi nimin March ni khat atang khan an hawng leh nghal a. Sipai sum hnar chhut chah sak zel an tum avangin JBF te chuan warning an pe lawk tih hriat a ni. Vawiin March ni hnih hian Sipai Council chuan Myanmar ram mi lar an man te zinga pasarih an chhuah a, an chhuah zalen te chu Indra Chaw Zin, Pye Ti U Paing Ta Khun, Lung Min leh Wai an ni. Yangon Region Electricity and Industry Road Transportation and Construction Minister Daw Ni La Chaw chu February ni 28 khan Sipai Council chuan eiruah puhin an chungthu an rel a, nimin March ni khat khan kum 16 lung intang turin an hrem tih an puang. Sipai Council-in thuneihna an pawng lak atanga kum khat chhung hian NLD party mi leh sa sawrkarna an chelh laia nihna pawimawh nei 60 zet chu eiruk thubuai siamsak an ni tawh a. State Councillor Daw Aung San Suu Kyi leh President U Win Myint te tiamin 149 man an ni a, chhuah tawk awm mah se an zinga 489 te chu jail bang an zut tir hlawm a, NLD party members 70 chuang te pawh an kharkhip tawh bawk a ni. Sipai ten February ni 25 leh 27 khan Chin State Thantlang khaw chhunga Sianginn vengah in pariat, Zunghmun vengah in 24, Market-ah in 22, Biakinah in 42 leh TABC-ah in panga te chu an hal ral a, in kangchhia zawng zawng hi 100 a nih thu Thantlang Placement Affairs Committee, IDP, Help in an puang a, sipai ten pdf an hne lo tih ngaihna hre lovin mipui rilru ti zam turin hetiang hian in an hal a, mahse hmalam hun zelah samzai khat pawhin kan hnung tawlh phah dawn lo an ti zui bawk. Thantlang khuaah hian in 1100 vel a awm a, sipai council ten an hal zel avangin in 1040 chuang zet a kang ral tawh a ni. Chief Minister Zoramthanga chuan Myanmar buaina avanga Mizorama rawn raltlan te chu harsa lo leh mang ang lova an awm theih nan hma an lak zel tur thu nimin khan Assembly House-ah a sawi a. INC member Lalrindika Ralte zawhna chhangin Chief Minister chuan raltlan an pun zel thu sawiin Chin Hills atanga lo kal an tam chak zual a, raltlan te pui turin India sorkar kan ti a, signatory nih lohna lai a ni a, a langa puih a rem lo. A taka mikhualtu kan ni a, theihtawpin sorkar kohhran tlawmngai pawl, zirlai pawl leh mipi Mipui tangrualin kan pui a ni a ti a, raltlan ten lawmthu an sawi mawlh mawlh thu a sawi bawk. Zoramthanga chuan raltlan te tan India sorkarin Mizoram sorkar a tanpui tih sawiin, keini lamin direct-in raltlan te kan tanpui a, puihna a la dawng kim lo deuh an awm a, chungte chu an awmna chin hriat loh vang a ni a ti. Chief Minister chuan DC kaihhruai Committee-ah sum pek thin a nih thu sawiin, harsa lo leh mang ang lova an awm theihna atan hmalak zel a ni ang a, ei tur emaw thil dang emaw tan kan la zel dawn. Tunah hian tanpuina Central-ah kan dil leh a, pui leh theih ngei kan beisei. Raltlan harsatna tawk te chu mimal ang pawhin min rawn hrilh ula, hma kan la zel ang, a ti. Southeast Asia ram hruaitute Special Summit chu tun March ni 28 leh hnih kua hian ni hnih chhung neih a ni a ni a. America leh ASEAN inthianthat champha kum 45 na pualin he inhmuhkhawmna tan hian usa chu thlen in niin President Joe Biden-a chuan a mikhual a. US Foreign Affairs Minister Anthony Blinken chuan nikum 2021 February ni khat Sipai Council-in thuneihna an pawng lak hnua Covid 19 hrileng thar boruak te, sik leh sa inthlak danglamna sumdawnna leh Myanmar ram chhung buaina chungchang te an sawi ho niin a sawi a. White House tupuangtu Jen Psaki pawhin Biden-Harris sorkarin thian rinawm anga tanpuina inpek hi a pawimawh a niin South East Asia hi Biden sorkar nena inkungkaihna siam tha tura thutlukna siam thei leh Asia rama huhang hna chho zel China hmachhawn theitu tur chu South East Asia a ni, a ti. Indo-Myanmar ramri khua Rihkhawdar Number Two Tiau Khawmawi kiang tlang pakhatah Sipai Council tirh sipai 35 velin hmun an khuar. Heng sipaite hi helicopter hmangin an thla a, an inkhuarna hi khawthlirna remchang lai tak Thlanmual kiangah a ni a, a bul hnaia chengte chu an hnawt bo bawk niin khawtual mi pakhatin a sawi. Hetianga Sipai Council-in hmun an khuar tak avang hian Kalemyo atanga Tiau lam pan driver te chu pdf ten Laitui khuaah tidingin boruak ngaichang turin an hrilh tih hriat a ni. Hei zawng hi tun tuma chanchin thar kan puan theih te chu a ni a, ngaithlatu zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi e.